Vawiin chu huan kan thleng chiah a, ruah rawn sur nghal ta, sur tam buan buan sia thenawm te buk te sak tha vak lovah hian kan tawm kak mai a, rei tak ti hian kan awm a. Amos-a'n phuahchawp music video siam a, Alexa cameraman ah tang vel a. Vawiinah hian huanah kan kal dawn a rah a rawn sul a chuan a maw sawi hla buk te ah hian kan awm a a maw sawi hla pakhat a rawn sa lawk dawn a ni. Khat hnih thum li. Fakna ri a thang ve. Hlim a lawm leh fak te dawn ri bawi chu. Thiam loh lai ka lo pui a lawm. A rawn tam leh dawn ka hria. A rawn tam leh tur. Camera lam hi kan hawi la hei hi en la apple hi en la. Apple hi en la tia. Amos hei hi en chal chal la. Hei hi en rawh. A action chu i pass tawh a hla thu chiah i pass lo a thluk leh a action chu i thiam lutuk tlat aw i thiam lutuk i facial expression te pawh hi i thiam lutuk kan camera man zauh zauh lah hi a inla zei lutuk a zomuan inti patling. Ti patling zeuh zauh ka ni. Aw ru ti lai eng nge maw tia buai em em mai. Hei ka tin keng vir keng vir suh. Vanah khian kei ang tling lo rual Isua kiangah kan leng ang a, a hnuchal dawn kei ang tling lo tan Khawngaihna vanga thisen luang Chatuanin kan fak ning lawng Chhandamtu hmangaihna ropui an zai sang a. An thi lai. Chhandamtu hmangaihna ropui. Maw stage action a thiam ka ti e kei chu. Thiam lutuk ringawt takin a mic stand a awm in leh a thiam a hla thiam hunah solo ang. Ti chiat zut zut loh tur la i ti che kual nasa zawi te a che lo thei ang vel. Enge in tih a? In hmang thei dawn lo ka hmang dawn. Khu kawlbahra ka phun daih dawn. Enge in phum a mi? Mitthi in phum mai mi? Zawhte pawh lo kal dem dem nih chu. Bye ule. Anu ni tia. Ei mau. Mau hi a sang tawh lutuk a. Vang sang tawh ve. Nia a thang duh lutuk a. Ruah sur nasa sia. Kan ti fai ange. Tiang hi maw mau hnuk ania. Enge i tih a Amos? Ami dah luhna tulin kha kha maw? A vei dawn sia ti lo mai rawh aw. Aw ani chuan khawi nge a ruti? A ruti chu kawl pasha a phun khut a zuk en zuk en rawh. E. E. Ouch. Au Ruti, eng i tih? Vawiinah hian huan ah kan kal dawn a, June sawm 2025 a ni a. Tunah hian kawl basa te kan phun dawn a ni.